Vawiin hi February ni 14 kum 2023 zirtawp ni a ni a Nepal ah chuan vawiin hi an kum thar ni a ni a hei kohhran miten kum thar kan lawm dawn a programme tlai dar thumah hian inkhawm kan nei anga chumi hnuah inkhawm zawh hnu lamah ruai te kan ṭheh dawn a ni Nepal kumah Nepal kum chhiar danah Nepal kum chhiar danah chuan kumin hi kum 20 80 a ni a. A hei tunah hian purun chan pawl te an awm a he lamah sa siam pawl motorcycle he lamah light and sound buaipui tute kan awm a ti hian a vlog pawl te kan awm bawk a hei hi kohhran chairman an kal anih hi an kal a an kal Ratnapuri ko kan kohhran chairman ania hei hi kan biakin Presbyterian Church in Nepal Dangi Sangati a ni hei biakin a kan luh dawn hian ti hian chapal kan phelh thin a tah te hian kan dah thin hei chapal dahna hmun pheikhawk dahna hmun a nia hei tukin. Hei hi Vina Pu Philip-a a nia hei hi Vina kan kum thar inkhawm sermon a kan speaker tur a nia hei Nepal a kan kohhran upa tlem te te zinga mi kohhran upa hmasa pawl a nia tin Presbyterian kohhran Nepal a Presbyterian kohhran a din theih nana. Mi pawimawh susutu a ni. A chanchin hi sawi tur tam tak a awm a, veinia kan kohhranah thuchah a lo kum thar thuchah a sawi thei dawn a, thinlung takin kan lawm tak zet a ni. Hei hi kan huan a ni ve thung a hei tunah hian vaimim kan tu a rawn to nasa khawp mai a eh heta mi hi tomato a nia tomato tah pawh hian tomato hi kan nei a tomato thanghu te. Hei phui hnam te pawh an nei a hei thingfang hma te bawkbawn te kan ei seng lo va ni a thianghlimna zarah thlai hi kan nei tha khawp mai tunah ka ar ho kan ko ang e tir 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 tir. Hei an rawn chhuak nasa a ni ar hi hei an hmel te tha a ni hei ka ar pachhiar khuan a nia a lian a nia amah chauh hi a nia nakinah kan talh dawn a ni hei. Te. Te zual ho hi an dawi tlat a an rawn chuh ve ngam thin lo va hei an hmuh nawm a nia tihian tukverh atangin chaw kan pe mai thin a an hmuh nawm a nia.